Delhi mipui te le mire thei te ta na Arvind Kejriwal-a na thawh tha tak tak le athu soiro pui tak tak te kan thlir ho thina chung Chanchin te chu ngainom ti le zuala kan lo ngai thlak theinan ama Arvind Kejriwal-a hi engang mi chia nge ani a Delhi Chief Minister ani hma hian politics sa lo in hmang ve to thin rengem ti le athil ton sang sang te kan tar lang don ani a thlir tu tam takin Delhi te chu an ho sa a keini ang state patche lutuk le namno pang lutuk nen hi chuan khai khin chi kan nilovang an ti fowa keini point chu kan hria a chu wangin he channela kan video ronda te hi Mizoram le Ramdang khai khin na lam nilovin ram hruai tu dik le tha pakhatin thil tha ti hnem thei zia kan tar lan du na lam zo ka ni ti min lo hriat sak turin ka ngen chewa Delhi te po ho sak thuwa chuan mana tanga ho sa to an ni a Mase Arvind Kejriwal-a politics sa alu ma Congress le BJP anin sarkar chok thin lai kha chuan tuna hanom danang khuan anom bik lova Kejriwal kai hruaina hnuaiah hian sarkar sikul le hospital chungchang thuwa te electric le tui chungchang thuwa te le mere thei te ngai sakonga hrim hrim te tunhma thleng ngai lo thil tha le har tharna tam tak a thlenga chumi na lan tir chian em chu ram hruai turil rudik le thiang hlimin thil tha an ti hnem thei zia le ram hruai tura an poimo zia hi ani a chu he video a hian chiang taka tar lan ani dona atop thlengin en theu kan tum don nia Arvind Kejriwal hi sangkhat zakua somruk pariat August ni som paruka Haryana State Bhiwani District a Siwani khua a apianga apa Gobind Ram Kejriwal hi electrical engineer ni in Arvind hi doctor ni turin na du thin apa na wang hian hun sang sanga om kwalin chung anom na sang sanga sikul kalna apianga te chuan ati thapol ani zela sangkhat zakua somriat panga a kumsom pasari ani in IIT joint entrance exam apek voi khatna a paltlang nga la apan doctor ni tura adu viau chungin ahnung ronzuin engineer azir veta zo kani Indian Institute of Technology IIT Kharagpur aṭanga B.Tch a zirzo hnu in sangkhat zakua somriat pakua kumsam hni pakhat mi chau ni in TATA Steel company a hna hmu a tichuan Jamshedpur a hna thar hi a zawm nga la hetia steel company a engineer hna thawh lai atang to hian vantlâng ta na hna thawh du na rilru lian tak pu in an company a hian social welfare department hnuaia inson adila maserem ti sakani lo awangin sangkhat zakua somkua pahnia assistant manager hna chu bansanin mipui vantlâng ta na zawk ka atho theina tur civil services exam ma chhon turin ain buat saya heng hun lai hian Kolkata a zinin Mother Teresa-i rawngbawl Missionaries of Charity a hanin volunteer ve a Mother Teresa-i nen hian mimal tak po in anin po man hle Kejriwal le volunteer dangte hian Kolkat khopui daya mere thei le kutdo eitur nei lo le enkol tu nei lo te tranpuya enkolin thlani chung vel lai missionary ho kianga hian hun ahmang ve a heta tang hian mere thei te le chan hai te chan na hriat chian pha le zual hle a khovel tan le mani mishing puite ta na thil tha ti du na tam tak anei bel le pha bok hetia Missionaries of Charity rawngbawl a in man mek lai hian civil services interview tura ko na dongin chulampan chuan akala civil services exam le interview te po hi atum khatma chon na a clear fel le ngal veka mitum ru tak le miti tak tak ani ti achiang hle tichuan National Academy of Direct Taxes NADT Nagpura IRS Indian Revenue Service a training chhun zoma hemuna training lai po hian a training ti buai lo zongin khotlang rawngbawl lam chu angai poimo chhun zam zela a training pui nula Sunita inen Nagpura Missionaries of Charity Mother Teresa-i rawngbawl peng pakhat an tlo fo thin tin NADT atanga IRS an training zo a hna an zom hnu in Kejriwal le Sunita ite hi sangkhat zakua somkua panga a anin nei zui nge a IRS officer nupa eiruk aya khotlang rawngbawl hna ngai poimo ve an ni a nupa in hme tak le in mil tak an ni IRS azom hnua Kejriwal a post masaber hi Assistant Commissioner of Income Tax ani a
an nu po income tax department a tho hian a awm kan hriat angin income tax officer te hian an du ani chuan ei ruk tur an hmu hle a India rama sarkar hnamawm pawl taka ngai ani mase Kejriwal te nupa hian chu lam chu an hoilo hle a an nupa income tax officer an ni chung hian Kejriwal hian Delhi mipui ten olsam le langtlang zawk a income tax an pek thei dan tur le income tax officer ten mipui te hnen aṭanga tham na han lak ṭhin te tih tawp dan tur ngaihtua in hma a la renga Manish Sisodia le thian dang te nen sangkhat zakua somkua pakua a Parivartan movement bulchanin mipui te hnena tham na tel lova chhia an pek thei dan tur te an hril hria a chubaka democracy rama sarkar laka tanga mipui te chanvo chi hrang hrang hril hriat na te nein sarkar in raison a sem chhuah dan fel hlel taka wanga mipui tam takin an raison chan tur zat dik tak an don theilo thin thu te sarkar in electric niang hnara pelo chunga bil sang tak tak chaw yangai thosi te chu mipui te rokna chi khat ani thu le khotlang rawngbawlna kong tam taka sarkarin amo phurna hlen tok lo thu te an hril kual thin bawk heng hun lai hian ama Arvind Kejriwal-a tak hi chu sarkar na thawk mek ani awangin a thian pa Manish Sisodia hian Parivartan movement kai hruai hna le wap hna hi a thawk na sama zawk a langtlang taka na thawk tura income tax department phutin kota PIL te an thelu ta income tax chief commissioner office kota nor an huai hot bawk sangni pakhat kuma Delhi sarkar in right to information act RTI act akalpui tana chumi hmang tangkai chuan Kejriwal ate hian sarkar sum man dik tok lo tam tham tak hai chuakin chungte chu mipui te hnen an puang dar zela vantlâng ngai dan lak na public hearing te an buat sai thin bawk hetiang hian sarkar khalngil turin le mipui te chanvo humhim sak turin Parivartan hming hian nasa takin hna an thoka social activist ming thang tak Anna Hazare le midang tenen in thurualin rampum huwa pa RTI act kalpui turin sarkar lai pui an nora tichuan sangni panga a parliament in dan siamin rampum RTI act hi mantran alo nita a he dan mang hian khwa le tui adu apiang in sarkar malak na sang sanga le na tho sang sanga te zo na han zot theya chung zo na te chu a concern department in thakhat chungin a chang zel turani ang ti ani heti RTI an nge thlotlin hnu hian du tok mai lovin a ayana sha corruption do turin le Delhi mipui te ham thatna tura thok chhun zom zel turin sangni paruk February thla a joint commissioner of income tax ani na ban sanin hun puma mipui rawngbawl thok tur hian a in pe a mase ban na hi central sarkar in pom lovin a in tiam kam na bo chia a an pu a cheng nuai kwa sing ni sang sari zasari somriat pasari rulet turin thupe kan chua heti zat poisa hi Arvind nan November sang ni som pakhat a rulin chumi hnu chuan a ban na hi central sarkar in apom sak ve ta chau ani a hna tanga ban kum sang ni paruka hian RTI man tangkai konga hna tho that em awang le Delhi mipui mire theite corruption do tura zirtira huai sen nana sataka pe ka wangin Asia rama hruai tu tha te choi moina sang ber Philippines president Louis Mingcho ya kumtina sem thin Ramon Magsaysay awat hlan ani a he awat hlan na income Philippines khopui Manila aneya hian Asia khomwal pui atanga awat dong tu dang mi paruk te zinga Kejriwal hian phei khokpo bun lovin chapal nen he awat thi adonga he thala kan hmu atang ringot po hian Kejriwal hi pon lam lan dan le pon lam moina aya chungril lam thatna le moina da poimo zawk tu le ngai sang zawk tu ani ti kan thathiam thein arin om he wartina poisa faya kentel zong zong te po mipui rawngbawl chhun zomna na hmang le ngal vekin hemikum sangni paruk December thla hian chung poisa hmang chuan Public Cost Research Foundation nandina he foundation hian RTI hmangin zo na tam taka zota Delhi sarkar department sang baka company le governing body sang Municipal Corporation of Delhi te Delhi Electricity Board le Public Distribution System nuaya eiruk na lian tham tak te hai langin eiru te chunga action la turin sarkar an phut boka heng hun lai hi Delhi a le central a Congress an sarkar lai ve ni in
rampuma corruption a hluar hle a Kejriwal-a te foundation din Public Cause Research Foundation hian chutian corruption sang ti top tur le mipui te chanvo hum him tur chuan nasa takin hma an la a India rama hmeichhe IPS officer hmasaber sangkha zakua somkua chawa Mizorama DIG te po ran nito Kiran Bedi po Arvind Kejriwal-a Foundation a hian trustees member ani ve nge a corruption do konga anin lungrual thin hle sang ni so malawin her chuaka leilung pian tirata tum khatnan India in Commonwealth Games kan thleng ve a mase chuta po chuan ei ruk na men lo in rot le in Central UPA Sarkar Dr. Manmohan Singh a kai hruai le Delhi Congress Sarkar Sheila Dikshit kai hruai ten beina antok na sa hle a Arvind Kejriwal te po in Anna Hazare Kiran Bedi le midang dang te nena tangrualin India Against Corruption ti mingpuin movement lian tham tak an kalpui chho ve le a Commonwealth Games thleng tura in buat saina ei ruk na tam tak chu hriat thei deuh ruak ani chungin Central Vigilance Commission berin midiklo le ei ru te chunga action ala tak tak lova CBI meu po in investigation dik le langtlang an kalpui hlei thei lo hetiang ani awang hian Arvind ate Paul din India Against Corruption hian mipui te ro rel na langtlang le olsam kumtam tak tak kho ral ngai ve lo tu ro rel na lokpal le lokayukta din turin Central Sarkar an nora hetian nor chiam hnu hian Central Sarkar hnuaya National Advisory Council in lokpal bill chu aduang china mase andan duan chuan Prime Minister le Minister lian dang diklo taka thilti le hlebru te chunga action lak dan tur a huam tel lo awangin Kejriwal ate ho hi an lung oi theilova ti chuan na sat taka anin dor le hnu in Sarkar hian lokpal bill duang tur committee hran na dina Kejriwal po vantlâng ayo in he committee a hian thuttir ani ve nge mase he committee a po hian Sarkar in aruat sa member dang ten kan rot na le kan thil phut te min ngaipawimawh sak ve du lo ti in Kejriwal te hi an lung oi thei le chuang lova Sarkar laka lung oi lo na halantir chhun zom le in Anna Hazare an chongheya nor a huai hot zuya Kejriwal le a thian then khat te man an ni bok hemi truma India Against Corruption in Sarkar laka lung oi lo na an lantir hian rampuma bo ruak anei lianin thlop tu po an tam hle a India ram zalen hnu a Sarkar karna na mipui nor na lian ber te zinga chiar tel ani ti lai hian Rural Lai Party Congress Party hruai tu tele politician tam takin Arvind ate thil ti chu an demin an soi sela rawngbawl le mipui te ham that na tur an ve tak tak ani chuan Sarkar laka lung oi lo na lantir reng ringot le nor huai hot reng ringot lova politics lu chila in thlan ma chon turin an somin an chova chu chona chu Arvind Kejriwal an ngun taka ngai tu hnu in le political analyst te aron hnu in sangni som pahni November thla political party an dina akum le sangni som pathuma Delhi Assembly in thlana an chu ve tur thu an puang ngal bok party symbol a mun phia an hmanga an party hming Aam Aadmi hi sap tongin common man mizo tong chuan minara ne moh mi vantlâng moh ti na ani chuan he party ding thar hian unit le block te anei lova Delhi Sarkar siam thatna tura thanem ngai le mi in pe kal khomin an thiamang ang le an hriat ang an thawk khoma kum khatnu loka in thlan pui ma chon tur an ni nga lawangin ngai tu tur le ti tur ma chhop an nga ngal hle electric bill le tui bill sang lutuk le supply chesi te chu campaign aw hla bera mangin Sarkar na an siam ani chuan electric bill an ti hniam tur thu le chung ko tin te hne na ani tin tui litar zasari a thlona an sem tur thu an au puya Delhi akum som pangalai a zona rural mek Congress Chief Minister Sheila Dikshit chu na sataka bein bang turin an phuta electric bill ti hniam tur le corruption tirem tura Sarkar nor nan hian Chief Minister mai ba ka Prime Minister chena in kota te po pungkho min lung oi lo na an lan tira Arvind Kejriwal le party hruai tu dang te po heng an lung oi lo na lan tir na mun na Chhangte hian police in voi engemaw zat not darin achang phei chuan police station a te hruai an ni hial thin se zamai lovin thei to pin an bei chhun zom zela
electric bill le tui bill diklo le sangu chuak tak chu peto lo turin mipui te hne na an zirtira Kejriwal a phei hi chuan hemi konga Delhi mipui te kai har nan le chaw tho nan hian ni som panga chung zet chaw a ngeya hemi ni som panga chung hian Delhi mipui makta duai khat aya tam zetin Kejriwal a ngai dan le a zirtir na te chu zomin electric bill sang lutuka wanga an lung oilo na le khathon sila dikziti tan an ziaka chutiang bill diklo le sangu chuak tak chu pek chun zom zelan tum to lo thu ziakin chung le khathon makta duai khat le singa don lai chu chief minister bangla an panpui bok electric an thim ngun ema wangin tum khat phei chu veng pakhata an campaign na Kejriwal hi electric bana lonin mipuite connection shrui a connect saka he thalak hian Chanchin bu le media dang alu khat rang kher mai hetia Kejriwal aten na sataka an beilai hian akum som pangana chief minister Trump mangmek tu sila dikziti la chuan Chanchin bumi te hma a Kejriwal manifesto te hi thil thatak tak vek ani a Delhi mipui te harsat na aron soi chua te po hi mi zong zong ina kan riat sa vek ani ma se heng harsat na te hi sutkian theilo harsat na an ni a hetianga sutkian theilo harsat na aupui vak vak hian omzia nei lo ti in a soi ve then thung in thanan nai chho deuh deva tum khat chu party pathum Congress BJP le Aam Aadmi Party ayo te TV a hanin lan tumin so zo stage aṭanga an chuklama Congress le BJP ayo te hian Aam Aadmi Party ayo tu Manish Sisodia hi nangni chu politics khovela no sen piang hlim nute hnelai in ni a bokwa ka kalin zirtan ve bek bek chawani ti in deuh so angreng takin an fiama tumdanga po party pathum ayo ten joint platform neya thu soina hun an manna BJP ayo a thu soi tu Sanjay ko lan BJP hi kumsom nga upa ni in Congress phei chu kumza upa ani to a tuna kan thlen ang thleng ve tur hian alo bera thangkhat lian tal chu an kalve photangai ti in Aam Aadmi Party hi thamlo le deuh so takin akap bok hetianga tongkama chal delna le beina ringot thi ala tok lo Kejriwal aten kumsang ni chawa parivartan movement an kalpui lai aṭanga kumsom pasari mi chaunia he movement zom tu le RTI man tangkai konga thanem ngai taka beitu social activist Santos Kohli in Aam Aadmi Party din ani nuwa party hi zom ve nga lin party tan hian thanem ngai takin athok chun zom zela sangni som pathum in thanan ma chon tura po hian kumsom ni pakua mi chauni in anbial Simapuri ya Aam Aadmi Party candidate atana puan ani a ma se in than ma jun ni som thuma Aam Aadmi Party office pana party worker dang pakhat ne na bike ka an tlan lain an hnung lama tanga kar chak ka tlanin ronsu in chu kar chu ding lovin atlan tlang nga la akhal tu te po man chua an ni lo police te zo na changin Aam Aadmi Party National Executive Member Kumar Vishwasan Santosi hian politics khel chun zom to lo tura vona le ti thaina adon thin thu asoya masaya votu te hi ang party mi le sa tenge an ni tarlan na ni lo Kejriwalan Santosi chunga thil thleng hi atuar na hle a Santosi ta na tong trai na mang tura party mi pui pungkhom ma a Santosi ne na nin tondan no pangte ni chunga vantlâng rawngbawl thawk tura parivartan movement na ron zom dan te mipui te chanturation chingpen na salutuk thin ti top tura thahnem ngai taka be thin dan vel te asoi chuaka athu soi laklo lai hian a hnuk ulin asoi chun zom theilova ahnunga tangin Kumar Vishwas loading chuakin Kejriwal hi aron hne mani thakhat chuang damdo ina omhnu in Santosi hi ahliam tur lovin August ni sari sang ni som pathuma athi a he hian Aam Aadmi Party le Santosi te veng mipui te ha thong hle ti chuan ayo a Simapuri bial hading turin anutra Dharmender Singh Kohli chu ruat zui ngal ani a an chung ko boruak le Aam Aadmi Party boruak arit hle tiang boruak rit takara hian in thlan hun alo hnai zual zela Congress lamma tangin Chief Minister Trump thum chelto sila dikzitin politics chholsan latum lovin abial ngai New Delhi constituency ya bok din le atuma
tuna Union Health Minister nita Dr. Harshvardhan hi BJP Chief Ministerial Candidate ani bok. BJP le Congress chu party hlun ti taka sum an nga boka. Inthan campaign po an beipui cher khop mai. Mase kumkhat po lapum hlum velo Aam Aadmi Party po an zam du big chuang lova. Unit hruai tu le block hruai tu kan ti ang chi te hi nei velo mase. Mi thahnem ngai tam tak volunteer an neya. Chung te chuan veng sang sanga. Abikin merethei te chen na veng kil khora te in tina lutin campaign an neya. Sum sem tur an nei velo chungin an mani ngai sang tu an punbel vezel tho. Than na zawa vote chair ni in Aam Aadmi Party office kota party mipui thahnem tak pung khomin ngaklel takin result an lo ngai changa. Office tuk veradak chuaka Kumar Viswasan. Aurin na mga Santosi Nutra Darmender Kolian vote sangriat zanga chuanga ma hruai thu le. Sila dikziti laka vote sing ni chuanga Arvind Kejriwal-an ma hruai thu aron puante chuan mipui an hlimin an lom kher mai. Vote chair zo ani meu chuan Kejriwal hian kumsom panga chung lai ro lo rel to tu sila dikziti chu New Delhi constituency ya vote sing ni sanga chuang la in a hnea. Mase chu ama chakna wanga ni lo thu le mipui te hne na ani zawk thu in ngai tlom takin apuang. Santosi Nutra Darmender Koli po an bial kumtam tak Congress ina an lo opbe to na atang chuan hne taka thlan tlin ani ve boka. Ti chuan kumkhat po la tling lo party thar hian sit somni pariat la in kumza upa Congress Party in seat riat an la a. Kumsom nga upa BJP in seat somthum pahni an labok. BJP hian seat muhnem berma se sarkar na siam tura mamo zat an phalova. Eng party ma in an thopui du lo bok. Tichuan sarkar na siam theidin huna ding Kejriwal hian party mipui te le political analyst te ronin chumi te du dan le rot na ang chuan tunma politician te na an lo chaw na chu changin sarkar na chu asiam ta a. Congress Party thopuyin Chief Minister ratana laklu anita ni. Se he sarkara hian MLA tamzok chu party dang MLA te an ni hloma wangin adu angin assembly a ro an rel theilova. Mipui te hne na lo tiam to le alo au puina sat ṭhin jan lokpal bill an pas theilo awangin ni somli pakwa Chief Minister ani hnu in Chief Minister ani na ban sana. Sarkar nei lovin President rulin anom zui ta ni. Sang ni sompali Lok Sabha in thana Kejriwal hian Varanasi biala BJP Prime Ministerial Candidate Narendra Modi khingin ain candidate ve a. Mase vote nuai li don la in Modi hi achaka Prime Minister ani zui bok. Henghun la hian mana Kejriwal a thlop tu ṭhin IPS retired Kiran Bedi Khan Kejriwal hi thlop to lovin Modi ya thlopa. Sang ni sompanga phei chuan BJP ya in pe in Delhi in thlanpuya Chief Ministerial Candidate aron nita hiala. Mase he sang ni sompanga Delhi in thana hian Delhi mipuin Kejriwal-a Party hi nasataka votin rampuma BJP thlipui atle wanglai le central anron sarkar tan tirlai ani chungin Aam Aadmi Party hian seat somsaria somruk pasari ngot an la a. Pumodia polte hian seat thum changin Congress phei chuan seat khatma an chang talova. Tunma kumsom panga chunga sila dikziti kai hruaina kha Delhi mipui te nan lo du khop lovin an lo kham hle to ti alang chiang. Chuan assembly a seat om zong an luak kha deuh vek tak nu chuan Aam Aadmi Party hian sang ni sompanga jan lokpal bill chu pasin President pompui turin an thona. Electric bill po azat ve thokati hniamin thlakhata unit zahni mangtling lo te tan phei chuan an free veka. Tuipo chung kotin hne na thlatin liter sing ni. Nitin liter zasari don ve langzel chu a free in an sem tabok. Hemichina hian Kejriwal-a history le Aam Aadmi Party lo Dinchhuah dan chu du tokri mai la. An malak na le an na tho dang te le Kejriwal-a thu soiro pui tak te next video lama kan ngai thla in kan clear ho le zel don nia. Tunatan chuan mangtha le ri phot ule.